Hming dang an awm lo. Ziaktu Sangte Ronald. Tirhkohte bungli chang 11 leh 12. Nangni in satute u, in lung paih a kila lung tangkai ber lo ni ta kha amah hi a ni e. Midang tuma hnenah chhandamna a awm lo. Van hnuaia mihring sak zingan min chhandam tur hming dang reng a awm lo, a ti a. Khawvel sual phur bova min siam thar leh thei hi Lal Isua lo hi an awm lo. Amah chu Pa Pathian lungawina awm chhun a ni a. Thil dang engmah, tumah min chhandam thei hi an awm lo. Ani chuan a van ropuina kalsanin mihringte angin a lo awm a. Sual reng reng nei lo chuan mi zawng zawng sual phurin tih duhdahna te tuarin Kraws-ah thih thlengin kan sual tlan nan a rawn inhlan zo vek a nih kha. Pathian fapa meuh ni si kha mihringte hmuhsit leh duh lovin a awm a. Lungngaihna te nei mi leh natna hre mi a ni a. Miten an hmai an huhsana ang chuan ani chu hmuhsitin a awm a, keini lah chuan ani chu kan ngaisang si lo. Hetiang khawpa hmangaihna hi a awm thei lo. A siamte anga rawn awmin nun thar kan neih nan a rawn inhlan ral vek duh a ni si a. Ama zarah Pathian leh mihringte ah inremna a awm leh ta a ni. Amah ringtu apiangte chu Pathian fa nih theihna min pe vek tawh. Kraws-ah chuan Diabola hnathawhte chu rawn ti boral tawhin Krista-ah chuan sual nei lo kan lo ni ringawt mai a nih hi. Inti thianghlim thei lo, sual sal beh tlat tawh te chu a thlawnin a thihna leh thawh lehna hmang chuan nunna thar min rawn pe a, amah chu a ring apiangte tan chatuan nun kan neihna a lo ni mai tawh a ni. Mihring finna leh theihna hian chatuan nunna neih theihna min pe thei lo. Hming dang reng reng vanah leh leiah pawh kan chhandamna min thawh chhuah sak thei hi an awm miah lo. Vana van tirhkoh zawng zawng pawhin mi pakhat pawh an chhandam thei lo. Eng anga sawipui tu tha neia inngai pawh ni ila, tuma sawipuina hian vanram hi kan lut ngai dawn lo. A kawng Lal Isua Krista a kal hi a tawk reng a ni. A kawng min kawh hmuh tawh hnua chuta kal si lo tan chuan nunna a luh ngaihna a awm lo vang. Ka ngaihtuah te hi i ngaihtuah te a ni si lo va, i awm dan te chu ka awm dan a ni hek lo, Lalpan a ti tih ziak ang lo hian Tha leh dik mawia kan hriat te hmang hian Pathian tih lungawi hi kan lo tum fo thin a nih hi. Mi in Krista a nei tawh chuan chu chu Pa lungawina mai chu a ni a, thil dang a pawm lo. Mi fel leh dik bera kan hriat te tih dan pawh ni mah se, Lal Isua chauh hi kawng awm chhun a ni reng ang. Lal Isua chauha thlamuanna nei thei lo, rinna nghat thei lo kan nih chuan eng dang nge awm tawh chuang ang? Setana eng tirhkoh anga lo inlar emaw, dan bawhchhe tupa thuruk awm reng tawh hmanga bumna mai lo chu. Chuvang chuan Pathian lungawina a Fapa Isua Krista min pekah hian lungawina Kan hmuh theih nan Kraws-ah hian kir leh ila, Isua thihna leh thawh lehna tawmpuiin mihring thara min dinna ang tak hian i lo nung mai ang u. Adama te, Nova te, Abrahama te hun lai daih tawha an lo tih thin dan pawh lo niin, min thlahtute zawng zawngin Pathian an lo biak tawh dan pawh niin lo ngaihlu viau mah ila. Tih dan rei tawh eng ang pawh ni mahsela. Thuthlung thar min petu, khawngaiha min chhandamtu kan Lalpa Isua Krista, Pathian lungawina awm chhunah lo chuan chhandamna a awm chuang reng reng lo. Chuvang chuan rinnaah lo awmin ama min duh ang ngeiin hmangaihnaah lo awm ang u. Hei mai hi kan thiam channa chu a ni e. Galatia bungkhat chang kua leh chang sawm. Hmana kan sawi ang khan tunah ka sawi leh dawn a ni. Chanchin tha in pawm a lo kha chu chanchin tha dang tu pawhin hrilh che u sela, an chhe dawngin awm rawh se. Mihring tih lawm nge ka tum Pathian tih lawm? Mi zinga tlak tlum tum ka ni em ni? Ni ila Krista bawi ka ni lovang. Lalpan malsawm cheu rawh se.